Chak nori sa channa the Delta Force ti film kha kanen to theu ome kumsang khat zakwa somriat panga June ni som palia US thlona TWA flight 847 San Diego pana Cairo atanga thlok chu Hezbollah mi Firfiak ten hijacking Beirut a antumpuya until put ti hlotling tura US le Israel sarkar karnan passenger zinga mi US Navy diver pakhat anka hlum zuita kha ania khami tuma hijack na telve le rohman na siam tu te zinga mi thlona cockpit tukver atanga pistol ron lek chuaka pilot lu a chuk tu avel tu kha kumsam ni pathum mi Imad Mughniyeh ni in kumno pangte ni si in Hezbollah hruai tu le rohman na siam tu te zinga mi ani pha ka kumsang ni pakhat September ni som pakhat a World Trade Center le Pentagon beih ani hnu loka FBI in President Bush sathupek anga most wanted terrorist list anti chua po an mi mandu mi Firfiak somni pahni te zinga bin Laden ate honen tlar hmasa a an lang ho ania World Trade Center beih ani ma phei kha chuan Imad Mughniyeh hi American mi te thihna hnem bertu Firfiak hruai tu nun rong tak ania bin Laden an sang ni pakhat a World Trade Center an ron beih tum khan aron khum ve chau ani sang khat zakwa somriat pahni Lebanon war a Israel in Lebanon na Palestinian Firfiak omte a dar hnu in Firfiak pol hruai tu lok tak tak then khat chu Tunisia le ramdang hrang hranga an tlan chiat thu le chungte po chu Israel in zong chuaka an tha thu video masalam then khata te kantar lang to a nima sela heng hun lai hian kumsam ni mi Imad Mughniyeh chu tlan chevelovin Lebanon a hian a omzuya helpol ding thar Iran sipain ral thuama an chom Hezbollah chu azom chho ta zoka ti chuan reilo te hnuwa kumno pangte ni si in Hezbollah helpola hian din hmun poimo tak alua chho zui ta ani an poi khoina langsar zual then khat ilo thirila kumsang kha zakwa samriat pathuma Lebanon khopui Beirut a US embassy bomin mi somruk pathum an thi a embassy building a chena sa hleh bok ani hemi kumvek hian Beirut a US sipai thami marines sipai te awmna barak chu bommanga beile in US marines sipai zani somli le French sipai thami paratroopers somruk zet an thi a hei hi indo pui pahni na hnuwa US marines te aruala an thi hnem bertum ni in US sipai hrim po Vietnam war hnuwa aruala ni khata an thi hnem bertum ania US thin arim hle ani hengba ka hian Lebanon a US sarkar mi poimo hrang an kidnap reng boka sangkha zakwa somriat palia Beirut a CIA station chief William Francis Buckley a kidnapin an that zui bok ani sangkha zakwa somriat panga a US thlona hijacka Navy diver Robust them an that zui le bok nen US tan chuan thirliam mai theih an ni talo ani ti chuan ima ta tha tum hian US in nasat takin abeya sangkha zakwa somkwa panga a Delta Force te Saudi Arabia a tir ania mase hlo chamin an hole a akum le lok sangkha zakwa somkwa paruk a US intelligence ten Imad Mughniyeh chu Pakistan long pakhata chuang ni in an hria a chu Pakistan long omna mun Qatar ram chung tuipuya chuan US Navy long lian pathum tir ngal an nia chung US Navy long te chuan Pakistan long chu beitura anin pe felvek to hnuwa le Navy SEAL team ten thalfang an thahman trep to tia White House atangin operation chu anon cancel thut maya hetia operation cancel ani thut na chan hi Pakistan longa khan imata achuang nge yani ti za an finfia theih tak lo wang ani hemikum sangkha zakwa somkwa paruk a hian Hezbollah ten Saudi Arabia US Air Force te omna mun bom le in US Air Force mi som bakwalai an thile ani CIA le FBI ten imata omna tak an chui fia the an chui chua theih tak lo awangin Mossad ten ena tho ho zai an relta a Mossad-in an thil hriat ang te CIA an hril chhonga CIA lampo in an thil hriat ang an hril ve boka
heti taka US tana mi noksak Imad Mughniyeh hi Israel tan po alo noksak ve hle alo ni a Lebanona Israel sipai mun beina ale ramria Israel sipai convoy beina te Israel sipai le civil mi tam tak ruk bo na ale thah na te in hnam hnoin amo phurtu lian tak ani a sangkhat zakwa somkwa pahnia Argentina khopui Buenos Aires sa Israeli embassy bomna ate sangkhat zakwa somkwa palia Association Mutual Israelita Argentina Amia Paul Building Buenos Aires ami thau bomna ate mo phurtu ani boka Argentina raman poi khoina hian mi za chuangin Nunna anchan ani tichuan US le Israel le French intelligence te poin voitam tak man tumin beithin ma se an hlo cham zela awmna tak hriat fu a har ema wangin Mossad meu poin minglem wa sakin Nunna pakonei mi Firfiak antihial ani helpol hruai tu dang anglo takin imata hian hetia hruai tu lok ani china hian TV a in lana thu soite ati ve ngai lova khothlang rama azin ngai lova Lebanon le Iran le Syria rama tal tam bera awmna nga ya omri ngai lo bok ani ama ain thup thei ema wang hian intelligence report hrang an hmu dan po ain mil hlei thei lova report then khatin Hezbollah hotu te bodyguard ani anti lain report dang chuan operation chief ani anti thunga chuti chuan a awmna tak chui chuah hlei thei si lovin puan zar phena tangin US le Israel tan chiatna le channa na sa tak a thlen zut mai ani bera Iran sipai hotu te le anram hruai tu ten an thlop that ema wangin Iran na chuan VIP anga ngai ania tin Syria sarkarin nuclear ral thuam nei at tuma a beina a imata hian apuina satbok awangin Syria rama po har satna atok lova VIP treat in an treat ani Iran le Syria in VIP treat ta an treat lai hian ram hrang somli pahni ten man tumin wanted lisa anda thunga sangni pasaria Interpol in Imad Mughniyeh man tur hian red notice an chua bok ani Lebanon war voi ni na anti kumsang ni paruka Israel le Hezbollah te anin do hnu khan Lebanon a Palestinian housinga Hezbollah ngaithla fe an tam ve a chung mi then khat te chu Israelin lamchanga siamin Mossad agent te tan po information mu na nar poimo tak an lo ni chhota a chutiang Lebanese Palestinian te hne na tang chuan Mossad ten thu hriat an nei ta a chuan thu hriat chu imata hun engemaw chen azin bo hnu a Lebanon a aron hole chuan a hmel aron danglam hona sa hle tihi ani a tichuan ram hrang Mossad agent te chu anomna rama plastic surgery ti thin te ngaihthlaktir le chuirutura thupek an ni ngala ngun taka an mit le an beng te an chithnu in Germany khopui Berlin na Mossad agent te chuan imata plastic surgery ti na dam doi in an hrechuak theita a tun malam East Germany le West Germany an in fin ma a East German intelligence Stasi in an agent ramdanga an thon tur te hmel an ti danglam thinna hospital alo ni nge a ti chuan thahnem ngai taka an be hnu in Mossad agent te chuan imata hmel lan dan thar thalak thahnem tak an nei theita boka chuta tang chuan imata na samrong te amit meng le amit lan dan te aha mai le akhaberu te abiangki te ati danglam ani ti an hre theita ani tichuan an thil hriat te CIA nena in ronin imata thadan tur thu chu an rel thuta a Mossad chief Merdagan chuan Mossad assassination squad kidon tele imata ngaihthlatu agent te chu an thil ti tum te hrilin film khur le zual turin a hrila Prime Minister Ehud Olmert po in Mossad ruah man na chu pompuin poisoilo le midang tu ma that tel lova Imad Mughniyeh chau that tura film khur turin Mossad chief chu a hril thunga tichuan bom siam lama mi thiam rual te chuan imata bom na tur bom an buat sai tan ngala bom puakin a ngor chin le athil ti thei chin te azaw lutuk chuan imata nilo midang an thi telve thei dona wangin an Prime Minister du angei chuan metar som bial chung chau khoi che thei turin an puitlin theita a
en chin na po hlotling takin nei ania hetia bom siam thiam ten bom an lo siam a an lo buai pui chur lai hian en thlatu lam po in tha thla ho lovin an be chara kum tam an lo ve to hi tun tuma chuan chua an tum lo bur ani thlaeng emaw zat imata zin kual na te an en thla ka an zir chian hnu le information an don hrang ne na an en mil le hnu in February ni som pahni sang ni hriat ta imata chu Syria khopui Damascus sa azin an ringa azin theihna chance hi za somnga atanga somruk vel ni in achu tu agent chuan asoi ti chuan azin don lo khrechiang tura CIA le intelligence dangte po an ron kwal hnu in Syria rama Iran sarkar palain February ni som pahni a Damascus sa Iranian revolution thlen champha lomna a huai hot dona chuta chuan Iran le Iraq official te zinga imata po atel ve dona ni ti an Firfiak theita ani chu thu an Firfiak fel hnu chuan Mossad agent le kidon hit team member te chuan Europe ram hrang atanga thlok kualin rin hlel le man an to lo nan zin kong hran zo in Damascus chu an pan khom ta a an bom siam na tur man ruwa le bung ruwa te po Jordan ram ri kan puin him takin Syria khopui Damascus chu an thlen fel ta a hetia ruwa man na an siam fel vek hnu le agent then khat Damascus an thlen fel hnu hian Mossad chuan thil hriat bel an nei le a chu imata Damascus sa zin na piangin meiche pakhat a hmuzia thin ti thu hi ania chu meichia chu tunge ani le khoya nge a om ti te an Firfiak hnu in February ni som pakhat atang chuan in chu uluk taka en thla in an vil zui ta a meiche ming chu nihat haider ani ni som pakhat lailama agent dang pathum ten jin kong hran theu atangin Damascus an thlen bel le a alo thleng hmasa ten lo hmuakin an kar ho an da na hmuna an hruaya chuta chuan agent pathum ron thleng thar te hian an bom siam te chu rem khomin an rem khom zo fel hnu in agent tena an kar ho an lo da a chuan an fit nga la agent pathum te hian hemizan hian mutmu po an tua man lo ani February ni som pahni sang ni hriat chonu her hreta ni hati awmna apartment kota chuan pajero car silver rong aron dinga akhal tupa car atanga achuk chuan ama lo en thareng tu ten imata nge yani ti an hrenga la bodyguard po hruai lovin ni hati mutur chuan ama chawin aron kal alo ni a Imad Mughniyeh ani nge ti agent ten an hmuin Tel Aviv an hmun pui le bom kam na kar hmun en kol tu an thian te kha an ril chhong ve nga la imata in chunga alu hnu chuan agent te chuan do thei takin apartment kota chuan an lo nga ka akal le na tur hmun le Damascus sa ron zin chan tak kha an hriat chian sa wangin chumi hmuna motor da na garage a chuan Mossad hit team te khan an bom kam na kar kha an lo park fel sa thlak bok ani apartment na tanga aron chua meu chuan zan alo ni to a ti chuan a pajero car chuan Iranian official ten na anin hmuna hmun tur panin atlan nga la ahnunga agent ten zuin an zuyani ti a hriat theilo tur to ka hla a an tlan zela Iranian official ten na anin hmuna tur hmun ava thlen chuan Mossad hit team te kar da na bula kar pahni dot le chia a kar chu apak ta a chutia a kar park fel kar atanga han chuk chu hleih arab fel chi ati in ama ron zui tu ahnunga mi te khan remote pakhat an meta chu vele an bulakar pakhat chu puakin boruaka ain vor chho lopa chumi hmuna chuan Nunna pakonei ti hiala ming an phuasak US le Israel chunga poirap thak tak khoi thin tu Hezbollah chief of operation Imad Mughniyeh chu kumsomli pangami ni in choltir alonita ani US le Israel tan nara hlit phoi ang deuh huai ani lain Hezbollah tan chuan darle lam sa thlak ang hlok ani thunga Israel laka anlung oi lo kher maya Hezbollah mai nilovin Iran sipai hotu lian then khat tele an sarkar hruai tu te po in Israel andem na thu an au chua pui ngal ani
Imad Mughniyeh Thah na hian CIA te poin tangkai na tam tak nei ve bok ma se ahnar kai tu le atitu tak chu Mossad an ni ti Hezbollah le Iran hroi tu te hian an khachianga chu wangin na sa takin Israel an be chun zom zui ta char reng ani Mughniyeh arwang chu Beirut a lak ni in February ni sompali ya avuina hun man ania chuta chuan Iran president ayo in foreign minister le mipoimo tam takin avuina hun an man puya mipui pung khom po an hnem hle ani Iran supreme leader Ali Khamenei chuan he martar thisen thiang hlim hian ama ang mi zatam tak ron hringin chung chuan mipam ham le minun rong te tan hian ale ta tam torna an la ron thlen ang ti thisena tui hal Zionist ho hian rero se ti in Israel avo zui nge a Israelin engatan tak nga yang mo tok le ri se next video a kanin hmu le theih nan he channel hi ilo subscribe ve don nia mang tha le